Welcome to Mezzo Storybook. Sungko pasari kumkhani a kapa hian min boral san ma wangin kanu hovin ka ule nautenen kan khosa a kan u nau hi mi pa hlir pathum kan ni a kanu hian nu le pa ni a fom thunga a ha theile ome kan ina hianin mi sang sang in leng hi kan nei ven wal thina kan kho harna tele kan har sat na tam tak po anni wang hian chokin kan tam hle ni tleirol chuak hlot cham kala ni a ka u hi le khazirin mundanga ombok si kan ti theilo le tho theilo tam tak te chu kan ina cheng te hian min pui fo thina ni zan khat chu dan pa ngai angin kan ina leng thin te po anun chuang kai le sap sap to a an zinga chuanin pakaya kai boya po a hun ngai te a alo thleng vele boka chik tak chuan khami zan khan lo bel chengila lungai na enga motaka ne ani point kan hrengein karinga ni kanin leng te chuan enge mo soin an nui le dar dar thina thil chi sang sanga an pakai lora an ril ru thoron lang ang te chu an tho khom tlang ni ber hian a hriata pakaya po chuan ti siam pa in amezial chuan tran deuh seka thumak pui zandanga soi ngai lem lo te chu a soi chuak zau zawa kanu po chuanin athima sa puana in tuama o te ti a kanoi ro chuanin chota khukina khuk pui lem lowa a chang liam satli ave mai ni kan ngai to let le nu hian khami zana atong kam bung ro te a chezia te khan a thina tur lo ziak fel vek to om mange kan ti thina ni pakaya chanchin kan hriat le masak per chu a thi ti ni tamaya amak kan ti hle ni khatia kan ina tanga an trin dar nuwa khan anin bula thingkunga chuna in ok lumzui tamai ni na langa kan bul le a thian te bula la engma thun nungan nu chi ala nei si lo pakaya hi nupui nei lovin wal senior angreng takin a chung te bula khosave no thina ni a pazai dam le chung te poi soi lau ngoi chi ni hian alanga chuti taka pakaya ril ru lo te shom em tu anun na po za zo lowalak tir hial tu chu engthil nge ti chu tun thleng hian hriat chuani ta chuang lo ani kan ina leng thin te ro chuan ngai dan pakhat chun neya ma se an soi chuak ngai hau lo thung ani pakaya chuanin uitu le thaliam tu po thatnem ve nei ve a kanu po chuan puana tuam an loin tiam to awangin atuam ve nge a pakaya vuiliam ani nu chuan kan ina cheng te ho chu an lo lut khom le naka ni zana an ho nulama thil mak tak le thom danglam tak an hriat thu te chu an soi hloma an zinga mi parama chuan kamu thafel chia tia hian minron ko tu om tlat hian ka hria a chu po ukaya o hi ni tlatin ka hria a ma se are zui le mai ba ka kan nu po chuanin a hriat ve lem lo awang chuan ka beng cheri mai maya ka ngaya ti chuan enga awak ngai zui lem lo chuan kamu hil zui ve le mai boka min ko thoma wang chuanin ka har le hlol maya chu o bok chuanin fi em hian minron ko le ta a ukaya o ngei nia ka hria ta wang chuan tunang huna te enge ni tangai ka ron tho do ne ka tilung lunga ka thoma chuan kan nu po chu aron har ve nge a kong khar chu ka wa honga ukaya mu mai tum khan engma ka mu ta hau lo amak po ka ti hle a khatia uang lo khan ron lut thoi mai te ka mu ta chuak ania ka ti talang langa ma se are vung maya kan pia koya street light eng thlara chuan engemaw phezeu hi wa mu ni chuan ka in hria ka nga deuh nu po aron lan tak mai lawa chuanin ka lu san le ta a ka thil ton chumak ka ti tul maya kan nu la chuan e beng cheri mai aniang min ti saklat maya hati ta a amak hle mai ke po chu tiang deuh che chu ka tong velom ti in parwala chuanin ti hian a thil ton chu soi ve ta a khatia heta tanga kan trin nuwa khan thil engemaw siamin kalameng maya ka mut ton chuan in thiar turin kom thlang lama ka chuk thla a thla en reuh em awangin eng hran pa ka keng lem lova ka lighter chu ka met chek ringota zan chu are vung to a ral le lama sawa sham lo po chu a fi aviau to ni chu tiangoi renga ka in thiar lai chuanin pon lam kong khar kar atang ka wa mu thei maya chuan engemaw phe voi ni om tak he ka wa mu a thomi ro engma om lo enga lem ka ngai lowa ma se ukaya o che mai hian minon ko ta thut maya ka phuzok hialani ma se kan ngai chang zui dewa are le tak mai sia chuan ngai that lo na em po nei lovin in lama chuan ka chho le ta a kong khar ka kan tur che hi fia thop deuh sat bok si hian voi ni ngot minon ko le a ka hoilet wata engma ka mu bok si lo amak ka ti hle maya
lau nei ro chu ka nei hran lem lo ma se muna ka ngai tu mai maya zan lama kanin komna ati ti tanglam tak tak te kha ka hre chuaka ani hi to sual te hi tok ta mai em niang ti te chu ka ngai tu nau nawa kalo mu hil zui ve ta mai ani ome atia amak kan ti hlom hle maya ma se tu lem ma kan hril hran lo kho har in bana chuan kanin le ngai te bok chu an lo lut le ta nak naka an thil hriat mak tak tak te chu an soi le hloma a thian te pahni in a orient hriat zana chel chuan ama ni om tak mu po an lo omani pakaya thi na chungchanga chuan soya om sep sepa engemaw zong tak chuan a thi danin a zirvak bok si lo nen mi tri ru kani tani kan in leng te an ho nuwa chuan ke ni po kan muzui ve tamai boka dik taka soi chuan kanu po chuan a hlau ru ve deuh hian ka hria a ka ngai bel mai mai nge phe chu ka hrelo zana chuan kamu hil thei ta reng reng lo mai kaleta kan in leng te thu soi te chu ka ngai tu rau rawa chu ti lai tak chuan kan in kong khar kal na chu atlari rak hian ka hria a ka kal ngit lo aniang ti in vakal that mai ka tum mana ma se hlau na chu lo thleng thut nin ka hria ka hlau ta tlat maya ka trim ru era mut muna chuan ka thodep tep ngam chawani ta chu ta le tuema chu aron lut ngei ni na hriata chuat lai chu arab chik tiara chaukalama chuanin avei kwal vel ni berina hriat ka hlau lu tuk chu ka khua sikta hian ka hria a aw chu awak te chu du maila ka ngam thlot to lo ani kanu chuan min ron ko lau lawa chu te thoma om ta ka chuan chaukalam thom po chu are ta mak maya kanu ka wa chan chuan nangma ni loem ni chaukalama om kha ron ti a chu vele chaukalama chuan thom chu in tran le ta chuat laia chuanin atlan hen atlan kol ta tul mai nin kan hria a kanu nen chuanin kan tong zui ngam to lo kan bung bel te chu atlari ruma chu mai ni lo kan do kan le thuthleng te chu asik soi kwal vel nge ari rum reng maya a thom chu na takani reife mai chu tiang thom kan thian nuwa chuan are vele maya khua po war zui nga la ni ber mai kanu nen chuan chin khat po kan ching le to mi alawani zinga chuan kan chauka vel chu eng ang takin soi sakwal velang mo kan ti ruk neu lain engma han diklo mu tura om mi alawa kong khar po chung lama alawin kal thathlap ani makle em mai bok chu khati khopa thom beng cheng le ri rum mai zan ria le ngal si kha kan thenom te poinan hremi alawa kanaw mutui lai po kha a har ve mi chuang lawani amak kan ti in zana kan nu fathum chaw mut chu kan hlau ru deuh tlat to maya kapute chuan min ria pui zui ta a ma se hei ba khe chu thom kan hre zui le talem chuang lawani ole e channel hi ilo da subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mi the thot mai te le. If you like the video, please click on the like button, write a comment, and subscribe to my channel. Watch the clips and select one for you.